tun tum chu kan rama kai kuang ral chi sang kan nei an thla kalak to then khat te ba ka savate dom tak tak te karon tilang dona Mizoram hian kai kuang ral ang chi hi chi sari vel kan nei ni in asiata kan thian nong chathla la thin te na an thla an lak to te han en atang hian chi sari chu kan chher thei to ni chumi chi sari jinga chuan chiang taka an thla kalak ve to hi chu chinga an nia chung chu tu na hian kan pholan ka tumani tuna kan mu mek hi kan rama kai kuang ral kan nei zinga chuanin alian ber dot tu an nia fu hi an har ve khop maya tin an mani po hi an te chelu tuk lava apa ai hian anu hi an lian zoka anu hi gram zani som hi panga te po an han ni theiani an mui hi a sen fut maya an samri po hi a ring khop maya an samri ka sia ti phei chuan varak ka ri hiya maka ti he he a tui chunga cheng nung cha te chawata na mang chi ani boka dil bul hnaya hian an om deuh chota kan rama chuanin kheng kho chak lam aram tlang sang lama hi chuanin an om meu lo ani mela amai ro chu khung kan ram kho thlang lam le ma thlang lam te dil le phai zol tam na hmuna khu chuan mu turan om ve thin ani hetiang angkai kuang ral chi te hi an rong hi amoi khop maya kai kuang ral kan nei zinga chuanin amoi ber an ni hialin ka sia a an rong hi alara asen a eng lampang hi atama tin atet po an te berani kan rama kan kai kuang ral nei zinga chuan tui chung vela ulong kan ti ang chi te le sangha te deuh te po an man ve thina heng kan mu tam zong zong te ai po hianin an te zoka zong zong hi chu gram som thum bor vel chung ayarit te po an ni theilain hetiang ang kai kuang ral te hi chu gram som pariata rit chau te an ni thina ni chuwang chuan an te chem chem khop mai tuna kai kuang ral ang chi hi Mizoram chuan mu tur tam ve pol tak ani thina an mani hi an te a zong zong tiat bor vel te an ni thina an ri zong te po gram som thum bor chho vel tho ania an mani ne na in ang deuh mai hetia mi ta han en chuan chikhat an niamoni ti mai tur an rong lan dan in ang ase aping sang achi sang lo ni si hi an oma keima ngei po hian tun ma an thla kalak tir kha chuanin an dang lam na ka lo se thin lova amai ro chu chi zok le chiang zoka an thalak te han ena Google lama te han en chian khan chi sang an lo ni renga ni ti han riat chhuah tak hi kan neya hei hi tuna kan mu me khi chu asap minga chuan common kingfisher ti an nia tuna mi hi kan en chik chuan amit nung hnuai hi mul eng hlangin a om phei ani hei hi pakhata chuan adang lam thunga tin an om rong po hi in ang lova tuna mi hi ka soitak achidang pakhat ang chi chuania sap chuan blue ear an ti thunga an ni hi ama mi ai khan an te hreta hei kan en chik chuan an mit nung hei hi ama angin mul eng hlang ani lo thung ta a mul polin a pol thunga tin chumi ba ka chuanin an om rong eng hi ama ami ai khan atak zoka atet po an te hreta amai ro chu sia san har takan ni soito angin camera mang te a hetia zuma en chian lo chuan mitlonga an fulai han thlir chuan a eng zok nge an ni ti sia san har tak an ni kan rama hianin safa in ang chi khata mo kan ti ma se tle madang lam chi sang lo ni si hi
kan nei nuala thil poimo ber chu ni lo ma sela kan hriat na ti zau tu atan atiang hian savachi khat anga kan ngai chi sang lo ni si an hriat ve te hi a tha ve hrim hrima tu wang chuan kan han soilang ve thin ani tuna kan hmu ang hi chu kaikuang ral om var ti hian kan soi mai thina kaikuang ral kan hmu thina chuan a common ber ani hial karinga ani ang hi chu hmu tur hi an tam ang reng khop maya tui omna deuh dil omna dewa chuan an lo om du tlang puya kho chhak lam panga te po kho thlang lam panga te po ani hi chu hmu tur an om deuh zelin ka hria tin an mani hi ama a ate ho kan soi ai khan an lian zoka an ri zong po hi gram somriat pariat te gram zati bor te an ni theya anu ai hianin appa hi ate zoka chuwa chuan kai kwang ral hi bak ve deuh chu apa ai hianin anu hi an lian zok tlang pui thina mak ve khop mai tuna mi hi tok hi pa ania an tu om reuh khop maya hemi to ta hian anu karon tilang lenga savate takte an nia an ri zong po hi gram som panga som paruk ti vel chau an nia han mani ka hmu thin to na hi kan rama chuanin khieng kho chak lam hun sang le hun vot lam panga deuh hlir ania wangin phai lam pang hi chu an kho sa ve vak lo ani mai thei ani ole ton tuma po hianin tumdanga kan soi thin to ang bokin kan han in ngen non le tua classic chho hi chu nong cha te non chan tam hun te po ti la kan ti sol tam lo mai thei ani kumdanga sawa te ve a kap thathin te nong cha dang te hloma wak chuak thin te po kan rama nong cha te an lo tlem chho tak em awang le kum hal an lo tul chho tak ze la wang hian lo in sum ram turin le an moi na te an du om na te ngai to a an non na ti tot sak tu ne lo turin kan in ngen non le a tin hetianga channel te han siam ta ka chuanin subscriber nei tam te hi achak omin a hlu ve a wang chuan kan channel la subscribe lo te po nen lo subscribe zel turin karon ngen non le che wani e tuna mi hi savalam pang hredeu te ka han zo kwal po in han bing han stoi faktur kan chiang lo riawa chuwang chuanin a ming hi ming hriat lo ti in karon ta tamaya han mani ang chi deuh hlek chi hi chu kan nei nuala a om eng a thlapol a mai ro chu tuna mi ang hian an dul tluan hi a eng lo thin hloma tuna mi hi chu hei kan hmu ang hian a om atanga a mei bul hmul thlengin a eng tluana hetiang ang taka eng tluan hi ming phua fum fe kan la nei lovin an mani tak po hi kan la la tam lo ni na langa to wang chuanin alo en tu te po in engwa nge ti lo chi tlang ila a hria te phei chuanin in hrilela a thamai thei ani